Police pakhat silai lak sakin tlan chia tatuma kan ka phlum hei hi Vikas Dubey ya an ka hlum chan nia police te puan dan ania silai chu sak thei India police te nep zia tilang tu hani lo vek chuan do tan soi tina ne ama chungchang chui mek na tenen chung borvel chu in hrut kwa le teang police a hian adu na zong an trangot lova physical test an paltlang nuwa training how tak thamzet mai an ma chon le phota chumi nuwa chuan dan keng ko tura laklu ani chau thina ne atreya training chuak ngat te ku ta tanga miswal satlein silayan chu sak thei hi chu thilro pui lo tak ani to sa hrim hrima silai in chu sakna la chu nataka chan let ani tlang pui bok miswal chu a hmuna an ka phlum deuh nge nge thina ne khovel mundanga po alo thleng to te po ani mai thei ma se India ramaya police te silai chu sakna le chu sak tu an ka hlum na thleng tamero hi chu a om kher lo mai thei ne atwar tu tharlam ber chu Vikas Dubey ania a hmasa ber phei chu ani lo na sa hle internet a police silai chu sak ti hanzongila India a thlenna phei chuan miswal ka hlum na in azui deuh nge nge yani kumsang ni le som pakua December thla khan Hyderabad a meiche pakhat pong swal tuwa pu mi pali te chu ka hlum ania police te chuan silai an chu sak nuwa in venatan an ka phlum nin an soya an ka hlum thu hi an chung te chu an thrillok lo nge nge thren khat phei chuan an thi thu po hrelovin an ruang chu an va mutop mai ane an chung te hi an lungoi lo hle a tual thale pong swalna wanga man chu an lo om photo a ma se hetianga tha ero hi chu an la om ngai lo wane tin an soi ane kumsang ni som pariat le sang ni som pakua khan Uttar Pradesh Mirut le Azamgara sub inspector te silai chu sakna miswal pahni ka hlum hani boka mirutami phei hi chu Vikas Dubey yang boka harsatna siam chop manga ka hlum fake encounter anga soyania an ka hlum hi Kadir Ali nin CCS University ya mi pahni aka wangin man hania police ten an man nuwa an ka phlum vele ne ma se zirlai puite chuan Kadir hi police kuta in peya tlan chu atuma silai chu sakti borvel hi chu thil thleng theilo wane antia an ka hlum chan chu phua chop mai mai nin an soyane kumsang ni som panga thil thleng aler encounter antia phei kha chuan Telangana police som pasari te chuan miswalan man mi panga an ka phluma anjinga pakhatin silaya chu sakle wang bok kaneya an ka hlum tak te hi hel firfia kanga che TGI mi le sa te aneya Hyderabad atanga Warangal tanin lam anpan puilain silai in chu sakna hi athleng ta niin police lam chuan an soya an ka hlum zinga hian kumsang ni pasaria police loka phlum to Varakudin ameta potela kumsang ni pasari me ni som pariata Mecca masjida mi puilungoi lo pungkhom te chu police ta hian an kapa mi panga anthia ameta hian phubalak natan police pakhat chu aka phlum vele nin an soyane kumsang ni pakua khan Uttarakhana MBA zirlai Ranbir Singh chu police ten trum som thum chuang an kapa police lai chu sakin baika tlan chiata tum ninan soile a hethil thleng phei hi chu CBI in an chui zui nge nge police lam hian hladeu takatanga kap ninain soya mase munle muna ka nin singa hi police palibor velin lirthei atangin an hnu kha ram hnuaya hruain an mutir hnuwa an kap zui ta ninan soya CBI chuan Ranbir Singh aka hlum na hi phua chop fake encounter liao liao ninan soi kanfin fiana mule an thu soite hi a in mil theilawane antia an kana silai mu chu leya inchi sari borvela thu ka azukluta hei hian munle muna ka ani tialantir ninan soi silai hi pathuma ya tlem lo me puania chubaka singa hi thana darkar ni chungvel chu kutan thak ninan tarlang bokane Ranbir Singh hi police lam soidan chuan athrian te pahninen baikin anronin phura sub inspector pakhatin haloti dinga ramhnoya antlan chiat nuwa an pathum hian officer chu an be nuwa Ranbir Singh hian silaya chu saka baika tlan chiat atum chu ka hlumanita ne ante he che thona hian police zinga hliam tuar anom lawane anchet na wang hian SP Hovin mi pariat chu an hna tanga suspend ani nge nge heba ka hian athrian te nena miswalanga Ranbir Singh an puna po chu CBI chuan do tani thu an soiboka
thu buayan nei hi hriat tur awm lo an ti ne India chimlam Tamil Nadu a kumsang ni pasaria khan police ta chuan custody an kollai Thanjavur atanga Maurai lam panpuyan tumchu an ka phlum to boka an chuan a lir thei chuan kongsira thinga suwa an ka hlum tak misual sankara chuan DGP silai pailai achu saka anin kap zui ta ne hein kana hian ka hlum niin police pahni te chuan hliam an tuar bokane khothang lam Gujarata Raskota po kumsang ni pakhata khan police te chuan firfiak pakhat Asif Raza Khan chu silai chu sakwang bok hian an lo ka phlum to a Gujarata phe hi chuan silai chu sakle miswal ka hlum hi kumsang khazakwa somkwa pasari le kumsang hnia te po alo thleng to bokane Jammu and Kashmir a phe chuan silai in chu sakna hi a hluar hle ni turane kumsang ni som pakua khan sipai silai sangli te chu sak kan ni po a man thei ani lo na turle a silai hi an chui zui theina turin Smart Electronic Trigger Lock Weapon Tracking System anti chu anlo vua pha to a kumsang ni som paru katranga sang ni som pako chung khan ral thuam zahni borvel chu helle firfiak ten police an chu saka he khol an vua mang hian silai omna chu chui zui ngal thei ania kutje manga phel ani ma chuan akka theilo boka phel lui tum chuan a cheng ti chiat vek angai don ne heng zongjong atang hian India police te chu misual te silai chu sak thei tok tura tlole chefim khurlo ani lo vek chuan an thu soi hi adik tok lo tinania India police te hi thudik tran konga phei chuan an mingthang em lo le ngala ne misual ka hlum don apianga silai chu sakna tuna kan tarlan atang ringot poin kumsang khajakwa somkwa pasari tranga kumsang ni som ni thleng ala om thei hi chu anral thuam ken von him konga aran pa a training pek le angai ni te poina langa dan ken ko konga chuan kan chuan tolol kan police fel tak tak te an nia wangin hetianga tlo an ni hi chu athiang lobane an chuan lam mai ani phei chuan thudik soizir tir te po atrul ani mel hle silai chu sakle in ka hlum ba khi thon thu phua chop tur an hrelo te po ani mai thei boka mi hring dikna chan vola matanga thirin thiaman chan theina olsam ani bokane kumsang khajakwa somkwa pasaria khan National Human Rights Commissioner an hruai tu Justice MN Venkat Chalia chuan in kana chungcha nga hian police te in kai hruaina alo siam to a miswal nena in kana athlen chuan police te hian an sahimna turani chuan miswal ka hlum chu thil trulania aba ka chuan ro relna lopek vengot lo tur antia police te hian an mikol lai an chung thu rel tur te mo an chung thu rel lai mek te chu an sahimna tan an ka phlum thiang tinat lukania chuta trang chuan silai in chu sakna le in ka hlum na hi aron hluar tranta ne miswal an man tan tlan chua theina rem chang berni turin halang bok nen police tan chuan manswal thei tak tur ani ome Vikas Dubey yapo kha silai chu sakle ka hlum masaber hani lowang bokin atop na berani lowang ti chu thil chiang sa ania in ka hlum na thon thu hi tlemin herdang lam thin ma se a hlui thei tak tak lo ni te poin halangane Vikas Dubey ya ka hlum na po tholeni khan Supreme Court of India chuan chui zui ani tur thu alo puang to order ro chu he thu buat saila hian alati chuak lo thungane UP Sarkar chu athidan kim chang report peturin ariatir to a police te na tho lo vil zui hi an kut phuar theina ani wangin court hian atingai vak lova mase silai chu sakle ka hlum thon thu atamba ka athi thu an puanzar ma hau toin anuna tan ader thon thu te court hian alo don to wangin ngai tha chi ni na relova police tenena in kana chuizui tura ati hnun ber chu kumsang ni som pakwa December tha khanin Hyderabad mi palite ka hlum nakha ania khamitruma achuina kai hruai tu Supreme Court Judge Louis VS Sikpurkar chuan tuntruma po hian a hole dona police ho phua chopani yam ti chu an enjui turnin tharuk nuwa anthil mu chua chu courta an hril le dona ne hetila hian Vikas Dubey khan thakhata cheng vaibel chekhat borvel alalut niin Enforcement Directorate lam chuan an soya asum hi khoya nge awm ti tele engatan nge ahman ti te chu chuizui tura da ani ve boka Dubey kha panun molmang ve tak niin
sumanga viawe tilohian a khosak a hnia mangreng hlea a bank account a poisa hada lo boka amirin zong te kaltlangin poisa hi a khoi che thin ti ro chu hriatane asum don na tangin hetiang zat hi alalu theidon lo ti chu hriatania chu wangin a hnena sum chung lu thin anom ngei rin nin chungzinga chuan sumdong te po antel tura ngaiania politician te po anin rol arinom hle bokane henga sum huna te hian ama tangin ven himna le thlop na te ham thatna dangte andong vele thungane heti lai hian manan tum chan tual tha thu buai thelu tu Rahul Tiwari le anupui unaw nu te chu ni som pathum chung chin hriat lovin anom toa azon na an thok me kane police pariat akalum ma jong khachuan India ramin Vikas Dubey hi a hrengai lova Uttar Pradesh police tele politician te chuan an lo mel hriat viau to thung Vikas Dubey yang hi India ram mun tamzo ka chuan kiltina anoma an chet latna chuan thilti thei tak ni ma se pon lamin an hremeu lo thungane thu boy somruk chuang aur nuwa po police pariat alaka hlum theidana hian rorel na lama fel tok lo om zia alantira apoi khoina masabira khan man ngal tur hani lain vullen ani miawa wangin danina ngam talo te po ati theyome police pariat aka hlum nuwa khan thui tlan chetur hani lo boka kar khat chuang abi ruzui theya adu hunle aduna hmuna ain mantir nina lang boka engtiang chin nge ain zar pharti hretura dama omtir mamolai takin ka hlum ani zui le taboka hengte hian India ram in rel bolna fello lian tak mai om ti chu alantir chiang hle ane politics a ain nim phum dan ngai to phei chuan politician te hian dan ti bor velaya in thana ne na an chanle thu nei na chel chhun zom bak an ngai to lo zia chu Vikas Dubey atang hian alang theya misual ni ma se brahmin ani miawa wangin hu hang anga riawa a on lama mitam tak an on vetla tawangin politician te tan chuan vote mu na thatak mai sumle pai ba ka mi hring tha thlenga an mamo ang pethei tu anel puite beitura thatak kani wangin misual an na chu an haidera athil ti theina chu an mulian ta jok thin nina langane in thana nena an chan chuan politicianin mipui nem nge thu nei na anchela misualin mipui hlau thu nei na anchel ve thunga chuwangin Vikas Dubey ate ang misual hian thilti theina an nei thei pha ta thina ne police lampoin misual ni ma se poya khoilo chuan ian liam mai teang ti chin an nei ve bok nina langa mi pariat aka hlum ma khan Uttar Pradesh police ten misual manandu zual somji nga po alang phalo hrim hrimma alaka thu buai thelu ani thleng khan India ram chuan Dubey hi ala hrelowa khatiang khan kaltlang ni se chu tun thlengin ala hriat arinom lo boka heng misual te hi puan zar hnekin haider ania police lam hian in ba buai an peilo ni te poina langa police aka hlum khan chu haider na chu lo theilowa bo chia tangai ta atal buai ta chau ani kha michal lang tak tak te nena anin kung kaidan thuruk chu heta trangchi hian asangoi zon pui ta tan chuan a hlau omta kanpura politician pakhat phei chuan thuru ka hrenhem lulai e mani ati hiala chu information chu puanzar hani vai chuan thau chuak le theilo tura chiat pui tok an om don chiang sa chu wangin Vikas Dubey chu adama in athi athale ta zoka silai chu sakle in ka hlum na thon thu aron lang le ta phua chopani yam ti chu chuizui tura da hanita ne hetila hian a in vai vung na khuwa te chuan athi hi kut beng in an loma dam tla kanilowa rorel na pa ngai machon ni se chu huna durein ahma angbokin aron zalen le lel theya chu wangin heti athi hi athrafe zo ke antia aka hlum kha atam jok chu brahmin namania achunga thil thleng hi aphu ve renge anti ve thungane